Lalpa nen chawlhna tui kamah i chawl dun leh tawh ang aw. Thian duh tak. Mi tam tak nun tibuaitu chu dam chhung khawsak ngaihtuahna hi a ni. Chu chuan ken tel tam tak a nei thin. Rual awhna tha lo tak a hring chhuak duh hle a. A tawp khawkah phei chuan mahni mamawh pawh phuhru zo dawn lo khawpa retheihna hial a thlen chang a awm thei. Thenkhat chuan an hma hun an ngaihtuah a, retheihna bakin a hmuak lo niin an hria a, an lungngai em em thin a ni. Thian duh tak, Pathian hausak zia hi i ngaihtuah ve thin em? He thuah hian tun tum chu i hahchawl ang aw. 16 Psyche an tih van boruaka asteroid pakhat, Mars leh Jupiter inkar a awm hi asteroid dang ang lo takin a leilung hausakna a turu hem hem hle niin an sawi. An chhut danin he asteroid hlutna hi quintillion dollar 700 vel zet a ni a. Chu chu khawvela mihring zawng zawng billionaire nih theihna tham khawp a tam a ni. He asteroid te reuh te a hausakna awm pawh heti zat hi a nih chuan van thengreng zau taka hausakna awm zawng zawng phei chu Eng zat tak niang maw? Chhut thiam phak rual a ni lo ve. Chung zawng zawng siamtu leh neitu chu kan Pathian a nih avangin ringtute tan chuan tlak chham hi engti kawng mahin a hlauhawm thei lo hrim hrim a ni tawp mai. Philippi Bungli Changsawm pakuaah chuan. Ka Pathian chuan Krista Isua a a hausakna ropui tak ang zelin in mamawh zawng zawng a pe zel ang che u tih kan hmu. Van thumna thlenga lak chhova awm tawh Tirhkoh Paula hian he thuah hian hriat chian deuh deuh pahnih a nei. Pakhatna chu Pathian hausak zia a ni. Van thumna a tirhkoh pawl a hruai a nih khan ama sawi dan takin mihringte sawi thian loh leh sawi hleih theih loh thu thlengin a han hria a nih kha. Chuvangin Paula hian Pathian hausak zia hi lei atanga kan han hriat ve satliah mai piah lamah a han hmu chiang leh zual em em niin a lang. Pahnihna chuan kan mamawh min pek zel tur thu hi a ni. Hei hi Paula nunin a dai mawlh mawlh reng. Rawngbawlin a zin kual reng a, retheihna leh tih duh dahna, vuakna leh hau a tawk mawlh mawlh reng a. Chuti chung pawhin Pathianin a mamawh apiang a pe thin a. Tlakchham a nei ngai lo. Chu chu amah ringtu zawng zawng te tana Pathian thutiam danglam ve lo a ni. Thian duh tak, hausakna ren rual loh, hman zawh sen rual loh neitu Pathian hian a thlahthlam dawn lo che a. I mamawh apiang a pe ve zel dawn che a ni tihah hian lo thlamuang ang che. Lal Davida pawhin, Lalpa chu mi vengtu nia, ka tlachham lovang tiin engmah tlakchham a neih loh tur thu a lo sawi ve bawk. Thian duh tak. Tlakchham neih lohna hi kan finna ah a awm lova. Kan hnathawh ah a awm lo va, kan chhungkaw ropui leh ropui lovah a awm lo va, kan hrisel leh hrisel lovah a awm lo va, chhungte kan neih hauhsak leh hausak lovah pawh pakhat mah a awm lo. Engmah tlakchham neih lohna, mamawh apiang neih zelna hi Lalpa ah chauh a awm a. Chu Lalpa chu i Pathian hi a ni. Chu Pathian, i Pathian chu Engzatin nge i rin ve le? Mi tam tak harsatna chu Pathian an rin zawh loh vang a ni. An duh hun leh an beisei huna an dilna a lo thlen loh avangin Pathian an ring zo lo. Amah rin zawh loh hi Pathianin a haw hle mai. Jeremia bung 70 changa ah chuan Lalpa chuan heti hian a ti, Mihring rinchhana, mihring ban chakna ringa, Lalpa hawisanna thinlung neitu chu an chhe dawngin awm rawh se, tiin Pathian rin loh rapthlak tur zia kan hmu a. Isua pawhin khaw pakhatah amah an rin loh avangin thil mak a tih theih loh thu Bible-ah kan hmu bawk. Chuvangin Pathian rin zawh lohna hi sual lian tak a tling tih hi phat rual a ni lo. Thian duh tak, lei leh vana hausakna zawng zawng neitu, engkim siamtu leh enkawltu kan Pathian hi ring tlat rawh. I tun dinhmun chu eng pawh ni rawh se. I tan Pathian rin tlat aia tha zawk eng dang mah a awm thei lo. Thawfingte bung thum changa tanga chang rukah chuan i thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatna ah innghat suh. I kawng zawng zawngah amah hre reng la, i kawngte chu a kawh hmuh zel ang che tih kan hmu. Mihring tana tha ber chu thinlung zawng zawnga Pathian rin tlatna hi a ni. Kan thil dil kan hmuh rih loh lai te hlei hlei hi mihring tana Pathian rin a that ber lai a ni. I mamawh tur hi Pathianin a la nei daih em em a, a tawkin i chungah ro a rel zel dawn a. A pe zel dawn che alawm. I lo tih ve tur chu amah lo rin ve chauh a ni. Kan sawi tak 16 Psyche asteroid mai mai pawhin khawvela mihring awm zawng zawng billion air a siam theihna khawpa hausakna a pai a nih chuan lei leh van neitu kan Pathian hian I mamawh zawng a phuhruk sak ngei ngei dawn che. Chu chu thudik danglam ve ngai lo tur innghahna tlak chu a ni. I tawngtai tawng aw. Lalpa, lei leh van neitu, hausakna zawng zawng neitu, min hmangaih a, min enkawl a. Kan mamawh tin reng min pek thin avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, a chang chuan dam chhung khawsak ngaihtuahna hian ngaithla mek tu ka thian duh tak pawh hi a ti chau ve thin a ni mai thei. Mahse Lalpa, nang chuan chung avang chuan kan rilru te hah lo se min duh. Chawng zawng pawh hawisan lo tu hian nangmah ringtu te hi tu mah i hawisan dawn lo va, kan mamawh min pe zel dawn a ni tih hi khawngaih takin ka thian duh tak thinlungah hian chiang takin han hriat tir la, malsawm mawlh ang che. Hlauhthawnna, mang anna leh thlabarna te pawhin a tibuai mek mai thei. Chung zawng zawng lakah chuan tunah ngei hian chhan dam la, tui takin mut thilh tir ang che. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Thian duh tak. Pathian thu ka chhiar sak tawng che aw. Ka chhiar hlana i lo muthilh takin muttui mang tha le. Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Philippi Bungli Chang 19. Ka Pathian chuan Krista Isua a a hausakna ropui tak ang zelin In mamawh zawng zawng a pe zel ang che u. Jeremia bung 17 changa Lalpa chuan heti hian a ti, Mihring rinchhana, mihring ban chakna ringa Lalpa hawisanna thinlung neitu chu an che dawngin awm rawh se. Thufingte bung thum changa atanga chang ruk. I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatna a innghat suh. I kawng zawng zawngah amah hre reng la, i kawng te chu a kawhhmuh zel ang che. Genesis bung 22, Pathianin Abrahama hnenah Isaka hlan turin a phut. Tin heti hi nia, chung thil hnuah chuan Pathianin Abrahama chu fiah a, a hnenah Abraham a ti a. Tin, ani chuan, Heta hi ka awm, a ti a. Tin, ani chuan, I fapa, i fapa neihchhun, i hmangaih tak, Isaka ngei kha hruai la, Moria ramah chuan kal la, chutah chuan ka hrilh tur che tlang pakhatah chuan halral thil hlanah hlan rawh, a ti a. Tin, Abrahama chu zing taka a tho va, a sabengtung a siam a, a hnenah a chhiahhlawh tlangval pahnih a hruai a, a fapa Isaka nen. Tin, halral thil hlan atan thing a ek a, a tho va, Pathianin a hrilhna hmun lamah chuan a kal ta a. Tin, ni thum niah chuan Abrahama chu a han dak a, a hmun chu hla takah a han hmu a. Tichuan, Abrahama'n a chhiahhlawh tlangvalte hnenah chuan, Hetah sabengtung nen hian lo awm rawh u. Kei leh naupang hi sawtah sawn kan va kal anga, tin, Pathian kan va bia anga, in hnenah kan lo kir leh ang, a ti a. Tin, Abrahama chuan halral thil hlanna thing chu la a, a fapa Isaka chu a put tir a. Ani chuan mei leh chemte a keng a, tichuan an pahnihin an kal dun ta a. Tin Isaka chuan a pa Abrahama chu bia a, Ka pa, a ti a. Ani chuan, Ka fapa, heta hi ka awm, a ti a. Tin ani chuan, Enteh, mei leh thing chu a awm a, nimahsela halral thil hlan tur beram no chu khawiah nge awm? a ti a. Tin Abrahama chuan, Ka fapa, Pathianin ama tana halral thil hlan tur beram no chu A ngaihtuah chawp mai ang chu, a ti a. Chutichuan an pahnih chuan an kal dun ta zel a. Tin Pathianin a hrilh hmun chun va thleng ta a. Tin Abrahama chuan chutah chuan mai cham a siam a, thing chu chhep khawm a, a fapa Isaka chu a phuar a, mai chama thing chungah chuan a muttir a. Tin Abrahama chuan a kutin a ban a, a fapa tihhlum nan chemte chu a la a. Tin Lalpa vantirhkoh chuan van atangin amah chu a zuk au a, Abraham, Abraham, a zuk ti a. Tin ani chuan, Heta hi ka awm, a ti a. Tin ani chuan, Naupang chungah khan i kut thlak suh la, amah kha engmah tih hek suh. I fapa, i neih chhun tak pawh mi pek i ui lo avangin Pathian i ṭih tih tunah ka hre ta ni, a ti a. Tin Abrahama chu a han dak a, a en a, tin ngai teh. A hnung lamah chuan Beram pa, a ki thing hnawka lo tang tlat a awm a. Tichuan Abrahama chuan Beram pa chu a va man a, chumi chu a fapa aiah halral thil hlanah chuan a hlan ta zawk a. Tichuan Abrahama'n chumi hmun hmingah chuan Jehova Jireh a vuah a, vawiin thleng a. Lalpa tlangah ngaihtuah a ni ang chu an tih thin ang hian. Tin, Lalpa vantirhkoh chuan a vawi hnihnaah van atangin Abrahama chu a zuk au leh a, He thil hi i tih tak avang leh i fapa i neih chhun tak pawh i ui loh avangin mal ka sawm ngei ngei ang che a. Vana arsi zat leh tuifinriat kama ṭiau veivut zatin i thlah te chu ka la tipung ngei ngei ang tih leh i thlah te chuan An dote kulh kawngkhar chu an la neih sak ang tih leh ka thu i awih tak avangin i thlaah chuan khawvela chitin an la thaw veng ang tih mahni leh mahni inchalin chhia ka cham ta Lalpan a ti a zuk ti a. Chutichuan Abrahama chu a chhiahhlawh tlangvalte hnenah chuan a kir leh a, tin an thaw vah Beer-seba-ah chuan an kal za ta hlawm a. Abrahama chu Beer-seba-ah chuan a awm ta reng a. Korin thawnhnih bung 12 chang khat atangin ka chhuang reng reng tur a ni. That zawng a tha lo va, nimahsela, Lalpa hnena ta inlarna leh hriattirna thu ka sawi kai teh zel ang. Krista a mi pakhat ka hria. Chumi ngei chu kum 11 a ni ta. Taksain emaw a awm ka hre lo. Taksa lovin emaw a awm ka hre hek lo. Pathianin a hria. Van thumna meuhah khian lak chhovin a awm a. Tin, chumi ngei chu taksain emaw a awm, taksa lovin emaw ka hre lo, Pathianin a hria. Paradis-a lak chhova a awm leh. Thusawi hleih theih loh, mihring sawi thian loh te chu a hria tih ka hria. Mi chutiang chu ka chhuang ang. Nimahsela ka chak lohna lo chu mahni ka inchhuang lo vang. Chhuang duh mah ila mi a ka ni lo vang. Thu tak tak ka sawi dawn si a. Nimahsela ka insum ang. Chuti lo chuan tu pawhin mi hmuh ang leh ka laka thu an hriat ang aiin min ngai ropui zawk dah ang e. Tin, hriattirna te chu a nasat em avanga ka inngaihhlut lutuk loh nan tisa a hling mi pe ni. Setana tirhkoh kut thak hnawih nana mi hmangtu tur chu chuti lo chuan ka inngaihlu lutuk dang e. Chumi chungchang thuah chuan mi kiansan theih nan Lalpa chu vawi thum ka dil a. Tin ani chuan ka hnenah, Ka khawngaihna i tan a tawk e. Ka thil tih theihna hi chak lohna a sin tih famkimin a awm ni, a ti ta a. Chutichuan, Krista thil tih theihna chu ka chunga awm theih nan lawm em emin ka chak lohna te hi ka chhuang tawh zawk ang. Chuvangin, Krista vangin chak lohna te, chhiatna te, nek sawrna te, tih duhdahna te, hnawh chepna te ka lawm thin a ni. Ka chak loh apiangin a ni ka chak thin ni. Galatia bungruk rit phurh in chhawk tawnin, Unaute u, mi sual eng pawh tih lai phawk in awm sela, nangni thlarau mite u, thlemna ka tawk ve dang e tia in veng tha chungin chutiang mi chu thuhnuai rawlh takin tung ding leh rawh u. In rit phurh te chu in chhawk tawn rawh u. Chutichuan Krista dan thu chu in zawm a ni ang. Mi engmah ni si lovin mi lian deuha a inruat chuan mahni a inbum mai a ni. Mitinin mahni thil tih fiah theuh zawk rawh se. Chumi hunah chuan midang chung ni lovin mahni chung chauhah chhuan tur a nei ang. Mitinin mahni phur an phur theuh dawn si a. Tin, thu zirtir dawngtu chuan thil tha zawng zawng zirtirtu hnenah pe ve rawh se. Bumin awm suh u. Pathian chu hmusit zia a ni lo ve. Miin a theh apiang, chumi vek chu a seng bawk dawn si a. Mahni tisa lama thehtu chuan tisa mi chhiatna a seng ang a, thlarau lama thehtu erawh chuan thlarau a mi chatuana nunna a seng dawn a ni. Tichuan thil tha tih ning suh ang u. Kan inthlah dah lo zawngin a hun takah chuan kan seng dawn si a. Chutichuan hun remchang ka neih ang zelin mi zawng zawng chungah thil tha i ti ang u. Rinna chhungte zinga mi chungah i ti deuh ber ang u. Keimah kut ngeiin in hnenah lehkha hraw pui pui a ka ziak hi en rawh u. Tisa hmel intih mawi duh apiang ten serh tana awm turin an tir lui thin cheu a ni. Engmah dang vang a ni lo va, Krista kraws vanga tih duhdah an tuar loh nan chauh a ni. Serh tante meuh pawh chuan dan thu an zawm chuang si lo va. In taksa chhuan tur an neih theih nan serh tan tir che u an duh mai a ni. Kei erawh chuan kan Lalpa Isua Krista kraws lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu. Chumi zarah chuan khawvel hi ka tan khen bein a awm ta. Kei pawh khawvel tan khen bein ka awm a ni. Siam thar lehna lo chu serh tan hi engmah a ni lo va, serh tan lo pawh engmah a ni hek lo. Tin, chumi dan anga awm apiang te chungah chuan remna leh khawngaihna awm rawh se. Pathian Israel te chungah pawh tuna chinah chuan tumahin min tibuai tawh suh se. Ka taksa ah hian Isua chhinchhiahna te ka pu si a. Thufing te bung 19 Mi a hmuia tih mawh aa bawk si ai chuan mi rethei Rilru tha tak pu a awm chu a tha zawk. Hriatna lova duhna ngawt pawh hi a tha lova, ke chhep rang ringawt chu a kal sual thin. Mi a atna in a kawng a tihchhiat sak thin a, a rilru Lalpa chungah a vui thin. Sumin thian tam tak a neih belh tir a, mi rethei erawh chu a thian ten an thlauhthla ang. Hretu der chu hrem lovin a awm lovang a, dawt sawi chu a chhuak lovang. Mi tam takin mi thil phal duhsakna an ngen ang a, thil pe thintu lakah chuan mi tin mai hi thian an ni. Mi rethei chu a unaute zawng zawng chuan an vai huat thin a. Thian mai te chu a lakah an va hla leh zual dawn em? Thu in a um a, nimahsela an kal daih tawh. Finna dawngtu chuan ama nunna a hmangaih thin a, hriatna vawngtu chuan thil tha hmu ang. Hretu der chu hrem lovin a awm lovang a, Dawt sawi chu a boral ang. Nun khawnawm chu mi a nen a inhmeh lo va. Chhiahhlawhin Lalfate chunga rorel chu a inhmeh lo lehzual. A ngaihruat thiamna in mi a thin a tihnel sak thin a. Bawhchhiatna haider chu a ropuina a ni. Lal thinrim chu sakeibak nei rum ang a ni a. A duhsakna erawh chu hlobet chunga dai ang a ni. Fapa a chu a pa vanduaina a nia. Nupui a an thinna chu englai pawha ruah far reng ang a ni. In leh sum leh pai chu pa te laka roluah a nia. Nupui remhria erawh chu Lalpa laka mi a ni. Dawng dahna in tui taka mutna a hruai lut a, mi thatchhia chuan rilṭam a tuar ang. Thupek vawng ṭha chuan a nunna vawng ṭha a ni. A awmdan a fimkhur lo erawh chu a thi ang. Mi rethei khawngaih chuan Lalpa a puk tir a ni. A thil tih ṭhat chu a rul ang. Beisei awm a la nih lai ni fapa chu thunun la. Boral mai tur a ngai suh. Thin ur ti nasa mi chuan hrem a tuar ang. I chhanchhuah pawhin chhanchhuah leh thin a ngai ang. A tawp a tawpa i lo fin theih nan zilhna pawm la, thununna pawisa rawh. Mihring thinlungah suang tuahna tam tak a awm a, Lalpa remruat erawh chu a pangai reng ang. Mi a duhthusam chu a ngilneih dan tehna a ni a. Mi dawthei ai chuan mi rethei a duhawm zawk. Lalpa ṭihna chuan nunna a thlen a. A nei apiang chu lungawi takin an awm ang a, thil ṭha lovin a tlak buak lovang. Mi thatchhia chuan a kut thlengah a hnim a. A ka han thlen leh tak ngial pawh a peih lo. Hmuhsit ching mi chu vual a. Tichuan, mi mawlin remhriat a zir ang a. Ngaihthiamna nei chu zilh la, a hrethiam ang. Pa te ti re thei a, nu te hnawt chhuak chu. Fapa, mualphona thlena hmingchhiatna thlentu a ni. Ka fapa, thil ti dik lo tura finna zirtirna thu ngaihthlak chu bang rawh. Thuhretu tlak tlai lo chuan rorelna a hmusit a ni. Mi suaksualka chuan khawlohna a lem. Rorelna chu hmuhsit ching te tan a buatsaih a ni a, vuakna chu mi ate hnungzang atan. Thufingte bung 20. Wine hi nuihzat bur a mi siamtu a ni a, Zupui hi insual bung bungna a ni. Chumi buma awmte chu an fing lo a ni. Lal vona chu sakei bak nei rum ang a ni a. Tu pawh a thin ti ur chu mahni nunna chunga thil tisual an ni thin. Intihbuaina ata lo inthiar fihlim hi thil duhawm a ni a. Mi a apiang te chu an insual thin. Mi dawngdah chuan thlasik avangin lei a let peih lo va. Chuvang chuan buh seng laiin kut a dawh anga engmah a nei lo vang. Remruatna chu mihring thinlungah tui thuk tak ang a ni a, nimahsela hriatthiamna nei chuan a phawrh chhuak ang. Rinawm tak niin an insawi theuh va. Rinawm tak tak tunge hmu thei ang? Mi fel, ama remruat thiam a awm mi fate chu an ni hlawh e. Rorelna a lal thu chuan a mitin thil tha lo zawng zawng a ti bo thin. Ka thinlung ka ti thianghlim a, ka sual lakah ka thianghlim tunge ti thei? Bukna dang dang te, tehna dang dang te hi Lalpa mithmuah ang khat rengin thil tenawm a ni ve ve. Naupang tak ngial pawh a thil tiin a inti lang thin. A thil tih chu a thianghlim leh a dik emaw in hriatna beng leh hmuhna mit hi Lalpa siam ve ve a ni. Mut thlahlel suh i lo pachhe dah ang e. I mit meng la, tichuan chhang kham khawp i nei dawn nia. Engmah a nih loh hi, engmah a nih loh hi thil leitu chuan a ti thin a. A kal hnu chuan a chhuak leh viau si thin. Rangka chak te awm a, lunghlu sen te pawh a tam a, hriatna hmui erawh chu lungmawi hlu tak a ni. Hnam dang tana mawhphurtu a inpe silhfen chu la la, hnam dang tana inpe chu hrengah hmang rawh. Bumna chhang chu mi intui a ti a, mahse a hnuah a ka chu lungtein a khat ang. Mi rawnin i thil tum chu buk la, fel taka relin hmelma bei rawh. Mi kam tam te i vel ruai chuan thuruk te a ti lang thin a. Chuvangin, a ka zau taka ang chu pawl suh. A nu emaw, a pa emaw an che lawh tu chu thim tham lai berah a khawn var tih mih sak a niang. Sum hi a tirah deh chhuah thuai theih mah sela. A tawpah malsawm a ni kher lovang. Sual chu ka thungrul teh mai ang ti suh la. Lalpa ngai chang rih la, ani chuan a chhan him ang che. Bukna dang dang hi Lalpa mithmuhah thil tenawm a ni a, khin dik lo hi a tha lo a ni. Mihring kawng te chu Lalpa ruat a ni a, engtin nge mihringin a kawng an hriat thei ang? Pathian tan thil pe turin intiam thut suh, i inchhir leh dah ang e. Lalfing chuan mi suaksual te a zap kiang a, an chungah sisep a ruai thin. Mihring rilru chu Lalpa khawn var a ni a. Pumpui chhungril lam zawng zawng pawh en chhuak thin. Zah ngaihna leh thu takin la la vawng tha a, a thutthleng chu zah ngaihna a tun dinin a awm. Tlangval te ropuina chu an chakna a ni a, putar te mawina chu an lu tuak a ni. Pem khawpa vuakna chuan thil tha lo a tleng fai a, vuakna chuan pumpui chhungril lam te pawh a fan. Thufing te, bung 24, Misual te awt suh la, an zinga tel chak hek suh. An thinlungin hnehchhiahna an zir a, an hmuiin pawi khawih lam thu mawlh an sawi thin a ni. Finna in in chu sak a ni a, hriatthiamna in tih ngheh a ni. Tin, hriatna avangin pindan chu sum hlu tak leh duhawm taka tih khain a awm. Chakna aiin finna a tha a, awm khauh aiin hriatthiamna, beih hmain ngun taka ralrel a tha, rem i hriat poh leh i chak zawk ang. Mi a tan finna chu a sang lutuk a, kulh kawngka a ka ang lo, thil tha lo ti tura remruat thin chu miten pawi khawih hmang an ti ang. Mi a ngaihtuahna chu sual a ni a, tin, mi hmuhsit ching mi chu mihring tan tenawm an ni. Mang a nia i chauh mai chuan i chakna a bei tham a ni. Thi tura hruai te chu chhan chhuak la. Thah mai tur te chu chhan chhuak thuai rawh. Ngai teh, hei chu ka hre lo i tih mai chuan thinlung buktu chuan a ngaihtuah dawn lawm ni? I nunna vawngtu chuan a hre dawn lawm ni? Mitin an thil tih ang zelin a rul dawn lawm ni? Ka fapa, khawi zu in rawh, a tha si a. Khawi thla ri ka tui tak chu. Tichuan, i nunna atan finna chu chutiang a ni tih i hria ang. Tin i hmuh chuan lawmman a awm anga i beisei chu tih bo a ni lovang. Aw mi suaksual pa, mi felte awmna chu chang suh. A awmna chu tih chhiat sak suh. Mi fel chu vawi sarih tlu mah sela a tho leh zel thin. Mi suaksual erawh chu chhiatna in a ti boral thin. I hmelma tlukin lawm suh la, tih tlawma a awmin i rilru lawm suh se. Chuti lo chuan Lalpan a hmu anga, a lawm lo vanga, a laka a thinrim a lam let dah ange. Thil tha lo titute vangin intilungai duh suh la, mi suaksual awt hek suh. Misual tan chuan lawmman a awm dawn si lo va. Mi suaksual khawn var chu tih mih a ni dawn si a. Ka fapa, Lalpa leh Lal chu ṭih la, rilru danglam pu mite chu pawl suh. An chhiatna a lo thleng thut ang a, an boral kum te chu tunge hria? Heng te pawh hi mifing thusawi a ni. Rorelna a mi zah zawng neih hi a ṭha lo a ni. Mi suaksual hnena i fel e titu chu mi tinin an chhia an lo anga, hnam tinin an hua ang. A zilhhautute erawh chu an hlim anga, an chungah malsawmna tha tak a lo thleng ang. Dik taka chhangtu chu thian tha ni. Pawn lam thil buatsaih la, lo lamah inpeih diam la, chumi zawhah i insa rawh. A vang awm lovin i thenawmte chungchang thuah hretu ni suh la, i kaiin bum bawk suh. Ka chunga a ti angin a chungah ka ti anga, a thawh dan ang zelin ka pe ang ti suh. Mi that che lovah ka kal a, hriatna nei lo mi grape huanah nen. Ngai teh. Hlingin a hnim phui chuk mai a, a chhung zawng zawng chu Tai ṭenin a phui chuk mai a, a hungna lungpal te chu a chim vek a. Tichuan ka en reng a, ngun takin ka ngaihtuah ta a. A mi zirtir chu ka hmu a, ka pawm ta a. I duh chuan mu hlek la, chhing hlek rawh. Kut kuang kawhin chawl hlek teh. I mut hlanin i re thei hman anga. Tlak chhamna in sipai angin a nang thut ang che. Thufing te bung 25 Solomona thufing dang te Heng pawh hi Solomona thufing Juda lal Hezekia mi ten an ziak chhawn chu a ni. Thil thup hi Pathian ropuina a ni a. Lal ropuina erawh chu thil zawn chhuah a ni. Van hi a sang em a, lei hi a thuk em a, lal te rilru pawh hi chhui chhuah rual a ni lo. Tangka rawh ek chhia paih la, a chhertuin thil mawi a chher thei ang. Lal hma ata mi suak sual chu sawn bo ula, a lal thutthleng chu felna a tih nghe ni ang. Lal hmaah chawimawina chuh suh la, Mi ropui te hmunah ding suh. I hmuh tawh thin mi lian hmaa tih hnuai i nih ai chuan thut pah tha deuhah lo thu rawh khai. I hnena han tih chu a tha zawk si a. Inbei turin hmanhmawh takin kal suh. A tawpai thenawm ten an tih mualpho hun che in a tih ngaihna i hre lo mai dah ange. I thubuai chu i thenawm pa nen sawi dun ula, midang thuruk chu puang suh. A hretu chuan a ha vang che a, i hmingchhiatna a reh lo dah ange. A awm tak thu sawi hi tangkawra bawma rangkachak apple ang a ni. Thuawih bengah chuan zilh tufing chu Rangkachak bengbeh leh rangkachak tha mi thi ang a ni. A tirtute tana palai rinawm tak chu buh seng laia vur vawt ang a ni. A pute nunna a tih harh thin avangin a pek loh pui pe a insawi a uang thuang chu ruah tui pai lo chhum leh thliang a ni. Dawhtheihna inroreltu thlem thlukin a awm a, thunem chuan ruh te a ti tliak thin. Khawi zu i hmu thin em? A tawk lekin in rawh. Chuti lo chuan i la luanga i luak leh dah ange. Thenawm in tlawh cheh lutuk suh. A ning ang che a, a haw dah ang che. Mahni thenawm chungchanga dawt sawi ching chu tuboh te, khandaih te, thal hriam tak te a ni. Mang an laia mi rinawm lo rin chu Habal leh ke ruh pelh ang a ni. Mi lungngai hnena hla satu chu khawvawh nia silh fen hlih leh pema ching al leih ang a ni. I hmelma a ril a tram chuan ei tur pe rawh. A tui hal chuan in tur pe rawh. A lu chungah meiling i chek khawm a ni ang a. Tin, Lalpan a rul ang che. Hmar thli in ruah a rawn thlen a, chutiang bawkin mi rel hmang leiin thin ur hmel. Hmeichhe an hmang tak nena inzau taka awm ai chuan in chung chhip kil a awm a tha zawk. Ram hla taka chanchin chu mi tuihal tak tana tui vawt ang a ni. Mi fel, mi suaksual kawng kiantu chu Tuikhur hnuchhawn hnu leh tui hna tih khaw loh ang a ni. Khawi zu in tam hi tha lo va, chutiang bawkin mi in mahni ropuina an zawng hi ropuina a ni lo ve. Mahni rilru thunun zo lo mi chu khawpui chim kulh nei lo ang a ni. Thufingte bung 26, Nipuia vur tla leh buh seng lai ruah sur a inhmeh lo angin mi aa tan chawimawina hi a inhmeh lo a ni. Chawng zawng thlawk thlawk leh va mur leng lai angin vang awm lova an che lawh chu engmah lo a ni. Vuakna hrui chu sakawr tan a ni a, thir barh chu sabengtung tan a ni a, tiang chu mi a hnungzang tan a ni. Mi a chu a at dan angin chhang suh, amah ang i lo ni hlauh dah ange. Mi a chu a at dan a zirin chhang rawh, chuti lo chuan mi fingah a inngai mai dah ange. Mi a thuchahtu chuan ama ke a tan a nia, a chhiatna a in a ni. Ke bai ke te chu a then a then a, chutiang chuan tehkhin thu chu mi a te kah chuan a ni thin. Mi a chawi mawi chu lung intiang khawm chunga lunghlu ip ang a ni. Mi a te kea tehkhin thu chu zurui mi kuta hling chhun ang a ni. Mi a leh mi vei vak ruai thintu chu thal kah thiam mi hliam thintu ang hi a ni. Mi a a at zia tilang nawn leh thin chu ui a luak hnu ei leh thin ang hi a ni. Mahni ngaia fing inti i hmu thin em? Chumi ai chuan mi a a beisei tur a tam zawk. Mi thatchhia chuan kawngah sakei bak nei a awm, kawtthlerah sakei bak nei a awm a ti thin. Kawpza kawngkhar a her vel angin mi thatchhia chu a khumah a her vel thin. Mi thatchhia chuan thlengah a kut a hnim a, a kar thlen leh pawh peih thin lo. Mi pasarih thil chhut thiam ai pawhin mi thatchhia chu a ma ngaina fing zawk. A inrawlh vena tur pawh awm hauh si lo va. Kal pah a mi sual mai chu ui kal lai a beng a lo man tu ang a ni. Thenawmte buma ka fiamthu a ni lawm ni titu chu mi a meichher te, thal te, thihna te a mi tih thaih tu ang a ni. Thing a ral avangin mei chu a thi a, se se thusawitu awm lohna chuan inhauhna a reh thin. Meiling chu meihawl ti vamtu leh thing chu mei ti alhtu a ni ang. An hmang mi chu insualna ti alhtu a ni. Se se thusawi hmangte thu chu chaw tui tak ang a ni a, pumpui chhungrilah a lut thin. Thusawi tlawr hmui leh thinlung sual chu hlum bel. Tangkara tui ek a luan ang a ni. Mi huat hmang a kaina thup a, a thinlungah erawh chuan bumna a vawng thin. Tha taka thu a sawi pawhin ring suh. A thinlungah thil tenawm pasarih a pai si a, a huatna chu bumna in thup mah se la. A suahsualna chu tlang hriatah tih lan a ni ang. Khuar khurum lai apiang chu a chhungah chuan an tlang a, tu pawh lung lum chu ama chungah a lo lum let leh ang. Lei dawthei chuan ama hliam te chu a haw thin a, fak derna ka chuan thil a ti chhe thin. Luka bung 24 thawh lehna. Tin, chawlhni chuan thupek angin an chawl ta a. Ni sarih ni hmasa berah erawh chuan Vartianah englo rimtui an siam te chu kengin thlanah chuan an va kal a. Tin, thlan ata lung chu lum sawnin an hmu a. Tin an lut a, Lal Isua ruang chu an hmu si lo. Tin, heti hi nia, chung avanga an mang an lai chuan ngai teh, mi pahnih, puan mi en khalh thei sin an kiang a lo ding a, tin an hlauh a, an hmai lei an sik laiin anni chuan an hnenah, Engati nge mitthi zing ata minungin zawn? Heta awm tawh lo ve, a tho leh ta. Galili rama awm lai in hnena thusawi kha hre leh rawh u. Mihring fapa hi misualte kuta man tirin a awm ang a, kraws an kheng bet ang a, ni thum nia tho leh tur a ni a tih kha an ti a. Tin a thu chu an lo hre leh ta a, thlana ta chu an haw leh a. Sawm pakhat te leh midang zawng zawng te hnenah chuan chung thil zawng zawng chu an hrilh a. Chung hmeichhia te chu Magdalini Mari te, Joani te, Jakoba nu Mari te an ni a. An hnena hmeichhe dangte pawhin tirhkohte hnenah chuan chung thu chu an hrilh ve bawk a. Nimahsela chung thu chu thu mai mai an ruat a, an awih sak lo va. Nimahsela Petera chu tho va, thlan lamah chuan a tlan ta a, tin a kun a, a bih a, puanzai sin awm te chauh chu a hmu a. Tichuan thil awmzia chu mak ti takin a in lamah a haw ta a. Emau khawpana kal te, tin ngai teh, chumi ni tak chuan an zinga mi pahnih chu khaw pakhat Emau an tia an kal dawn a. Chumi khua chu Jerusalem khua atangin fing sawmruk a ni a. Tin thil lo thleng zawng zawng chu an sawi dun zel a. Tin heti hi nia, an sawi a an inhnial lai chuan Isua ngeina rawn pan a, an hnenah kal ve ta a. Nimahsela, amah chu an hriat theih loh nan an mit chu tih vaiin a awm a. Tin an hnenah, Kal pain sawi dun kha eng thu nge ni? a ti a. Tin ngui takin an ding ta a. Tin a hming Kleopa zawkin a hnenah, Jerusalem khuaah nangmah chauhin em ni chen? Tunlai thil awmzia hi i hriat loh ni? a ti a, a chhang a. Tin ani chuan an hnenah, Eng thil maw? a ti a. Tin anni chuan a hnenah, Nazareth Isua, Pathian leh mi zawng zawng mit hmuh a, a thuah leh a thil tih a zawl nei hming thang tak chanchin thu Puithiam Lalte leh kan hotuten thah thu pek turin an hruai a. Kraws an khen beh zia thu te pawh kha keinin Israel te tlantu tur kha a nih kan beisei tehlul nen. Eng pawh ni se, chung thil thlenna chin chu vawiin nen ni thum a ni tawh. Chung lo pawh chu kan pawl te hmeichhia tu te emaw zinga thlanah an va kal a, min rawn ti mang ang a, a ruang hmu si lovin Pathian vantirhkoh te inlar kan hmu a. Chu mite chuan a nung leh tih an sawi e, an rawn ti a. Tin, kan awmpui zinga tute emaw thlanah chuan an kal a. Hmeichhia te sawi ang ngeiin an hmu a, nimahsela amah chu an hmu si lo va, an ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Mia te u, zawlneite thusawi zawng zawng awih kawnga ngawng teh u. Kristan chung thil chu tuarin a ropuina a lut tur a ni reng lo vem ni? a ti a. Tin, Mosia leh zawlneite zawng zawng lehkha ah a tan a, Pathian lehkha zawng zawnga ama chanchin ziak apiang chu anmahni a hrilhfiah zel a. Tin, an kalna tur khua chu an thleng dawn ta a. Tin, ani chu hla deuha kal tum angin a awm a. Tin, ka in an chelh a. Kan hnenah awm ta che, khua tlai dawn ta a. Ni pawh tlak dawn tawh hi an ti a. Tichuan an hnena awm turin a lut ta a. Tin heti hi nia an hnenah chawkila thutin chhang a la a, mal a sawm a, a phel a an hnenah a pe a. Tin an mit a lo var a, a hmel an lo hre ta a, tin ani chu a ral ta mai a. Tin anni chuan, Kalkawnga min biak laia Pathian lehkha thu te min hrilhfiah lai khan kan thinlung a harh huai reng lawm ni kha, an ti a. Tin chumi lai tak chuan an tho va, Jerusalem khuaah an kir leh a. 11 te leh an thiante awmkhawm chu an hmu a. Lalpa chu tho leh tak zet a ni. Simon hnenah pawh in lar ta an lo ti a. Tin anni pawhin kalkawnga thil lo thleng leh chhang a phelh a, a hmel an lo hriat tak zia te chu an hrilh ve bawk a. A zirtirte hnenah Isua in lar. Tin chung thu chu an sawi lain amah ngei chu an zingah lo ding a, an hnenah, Inchungah thlamuan awm rawh se, a ti a. Nimahsela, rapthlak an ti em em a, an hlau va, thlarau hmuh an inruat a. Tin ani chuan an hnenah, Engati nge in mang an? Engah nge in rilruah rinhlelhna a lo awm? Ka kut te, ka ke phah te hi en rawh u. Hei, keimah ngei kha ka nih hi, mi dekula en rawh u. Mi hmuh ang hian thlarau in tisa leh ruh a nei lo ve, a ti a. Tin, chu chu sawi zawhin a kut te, a ke phah te chu an hnenah a entir a. Tin, an lawm luat tuk avanga an la awih loh che va, mak an tih chhungin an hnenah, Hetah englo ei turin nei em? a ti a. Tin, sangha rawh hrang khat an pe a, tin a la a, an hmaah chuan a ei ta a. Tin an hnenah, Heng hi ka thu kha a ni. Mosia danah te, Zawlnei lehkhabuah te, fakna hlabuah te ka chanchin zia ka piang a lo thlen tur zia in hnena ka awm lai ka hrilh che u kha, a ti a. Tichuan Pathian lehkha thu hriat nan an thinlung a tifing ta a. Tin an hnenah, Hetiangin ziak a ni, Krista chuan hrehawm a tuar ang a, ni thumniah mitthi zinga ta a tho leng a, ama hmingin simna thu leh sual ngaihna thiamna thu Jerusalem khua atanin hnam tin hnenah an hrilh ang tiin chung thil zawng zawng chu a hretu in ni e. Tin ngai teh u, ka pa thil tiam chu inchungah ka rawn tir dawn e. Nimahsela chung lam ata thil tih theihna an thuam hma loh cheu zawng khawpuiah hian awm reng ro a ti a. Isua van a hruai chhoh. Tin, Bethany dai kiang thlengin anni chu hruai chhuak a, tin a ban a phar a, mal a sawmsak a. Tin heti hi a ni a, mal a sawmsak lai takin anni chu a then a, van a hruai chhovin a awm ta a. Tin, chibai an buk a, lawm em emin Jerusalem khua an kir leh ta a. Tin, Pathian biakinah chuan Pathian fakin an awm fo thin a. Rom, Bungriat, Thlarauva nun. Chutichuan tunah zawng Krista Isua awmte tan chuan thiam loh chantirna reng a awm tawh lo. Krista Isua a nunna thlarau dan chuan sualna leh thihna dan ata chu min tichhuak tawh si a. Tisa vanga dan chu a chak lo va, a tih theih rual loh chu Pathianin ama fapa ngei tisa sual ang puin sual thawi nan rawn tirin tisa a sualna awm chu thiam lo a chantir ta a ni. Tisa dan zawh lova thlarau dan zawh zawktu keimahniah hian dan thuruat chu hlena awm theihna turin tisa dana awmte chuan tisa lam thil te an duh thin. Thlarau dana awmte erawh chuan thlarau lam thil te an duh thin. Tisa lam thil te duh chu thihna a ni si a. Thlarau lam thil duh erawh chu nunna leh thlamuanna a ni. Tisa duh zawng chu Pathian dona a nih vangin chu chu Pathian danin a awm si lo va, awm pawh awm thei bawk hek lo va ni. Chutichuan tisa awmte chuan Pathian an ti lawm thei lo. Nimahsela, Pathian thlarau nangmahnia awm tak zet chuan tisa awm in ni lo va, thlarau a awm in ni zawk e. Amaherawhchu tu pawh Krista thlarau nei lo chu ama mi a ni lo. Krista chu nangmahnia awm si chuan sualna avangin taksa chu a thi a ni. Thlarau erawh chu felna avangin nunna a ni. Nimahsela, mitthi zinga ta Isua ti tho lehtu a thlarau chu. Nangmahnia awm chuan mitthi zing ata Krista Isua ti tho lehtu khan nangmahnia awm thlarau zarah chuan in taksa thi thei te chu a ti nung bawk ang. Chuvangin unaute u, bat kan nei tisa dana awm turin tisa lakah erawh chuan a ni lo. Tisa dana in awm chuan in thi ngei tur a ni. Amaherawh chu taksa thil tih te thlarau a intihhlum thin chuan in nung ang. Pathian thlarau hruai a awm apiang te chu Pathian fate an ni si a. Hlau va awm leh turin bawi nihna thlarau in hmu a ni si lo va, fa nihna thlarau in hmu a ni zawk e. Chu thlarau avang chuan Abba, ka pa tiin kan au thin hi. Thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen Pathian fate kan ni tih min hriattir a thin. Tin, fate kan nih chuan roluahtu te kan ni a, Pathian roluahtu, Krista luahpuitute kan ni. A hnena chawimawia kan awm ve theihna tura amah kan tuarpui tak zet chuan ropuina lo la awm tur. Tunlaia tuarna te hi nakina kan chunga ropuina tih lan tur nen chuan tehkhin thamah ka ruat si lo. Thil siam zawng zawng te chuan beisei em emin Pathian fate lo lanna chu an nghak hlel hle si a. Thil siam zawng zawng te chu thil lawi lo thu thu a awm tirin an awm tawh. An duh a awm an ni lova, a awm tirtu vang a ni zawk e. Beiseina neiin thil siam zawng zawng te ngei pawh chu chhiatna bawi ata tih chhuain an awm ang a, Pathian fate zalenna ropuiah chuan an lut dawn si a. Thil siam zawng zawng te chu tun thlengin rum leh nau veina tuarin an awm hlawm tih kan hre si a, chu chang a ni lo. Keini thlarau hmahruai neitu te ngei pawh hian fa kan nihna, kan taksa tlanna chu nghakin keini meuh pawh kan rilruin kan rum bawk si. Beiseinin a ni chhandamin kan awm ni. Nimahsela, hmuh theih reng beiseina hi beiseina a ni lo ve. Miin a hmuh theih reng chu engati nge a la beisei thin? Kan hmuh loh chu kan beisei erawh chuan kan nghak fan fan thin a ni. Chutiang bawkin thlarau chuan kan chak lohna ah te min pui thin a. Engtia tawngtai tur nge tih kan hre si lo va. Nimahsela thlarau chuan rum sawi hleih theih lovin min tawngtai sak thin. Tin, Pathian duhzawng ang zela mi thianghlimte chu a tawngtai sak thin avangin rilru te entu chuan thlarau duhzawng chu a hre thin a ni. Tin, Pathian hmangaihtu ama ruat anga a kawvate tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak hlawm thin tih kan hria. A hriat lawka te chu ama fapa ang taka awm turin a ruat lawk si a. A fapa chu unau tam tak te zinga fatir a lo nih theih nan tin a ruat lawka te chu ko bawk a, tin a kova te chu thiam a chantir bawk a, tin thiam a chantira te chu a chawimawi bawk a. Krista a Pathian hmangaihna chung thuah chuan enge kan sawi ang le? Pathian kan lama tan chuan tuin nge min do thei ang? Ama fapa ngei pawh zuah lova. Kan za aia petu chuan thil zawng zawng pawh a thlawnin min pe tel lo vang em ni? Pathian mithlan te chu tuin nge he kang thiam chantir tu kha Pathian a ni si a, tuin nge thiam loh chantir ang? Thi a kha Krista Isua chu a ni si a. A ni, tho leh ta zawka Pathian ding lama awma min sawisaktu bawka kha a ni. Krista hmangaihna ata chu tuin nge min then ang? Hrehawmna in emaw, lungngaihna in emaw, tih duh dahna in emaw, tram in emaw, saruakna in emaw, hlauhawmna in emaw, khandaih in emaw min then ang em ni? Nangmah avangin nilengin thahin kan awm thin. Beram talh tur te anga ngaih kan ni tih ziak ang khan then suh e. Chung zawng zawngah chuan min hmangaihtu avang chuan ropui taka ngamtu kan ni. Thihna te, nunna te, vantirhkoh te, lalna te, thil awmsa te, thil lo la awm tura te, thil tih theihna te, sanna te, thukna te, thil siam dang reng reng te pawhin kan Lalpa Krista Isua awm Pathian hmangaihna ata chu min then thei lovang tih dik takin ka hre si a. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. Johana Bungli, Isua leh Samari hmeichhia. Tin, Isua'n Johana aiin zirtir tam zawk a siam leh a baptist thu Farisai ten an hria tih Lalpa chuan a hriat ve leh. Nimahsela, Isua meuh chuan a baptist lo, a zirtir ten an baptist zawk thin. Judai ram chu kalsan a, Galili ramah a kir leh ta a. Tichuan, Samari ram a kal tlang tur a ni. Chutichuan, Samari ram khaw pakhat Sukar an tih chu lo thleng a, Jakoban a fa Josefa hnena hmun a pek kiangah Jakoba tui chhunchhuah pawh kha chutah chuan a awm. Chutichuan, Isua chu a kal ha vangin tui chhunchhuah sirah chuan a thut chawt a. Chawfak hun lai a ni a. Tin, Samari hmeichhe pakhat tui chawiin a lo kal a. Isuan a hnenah, In tur mi pe rawh a ti a. A zirtirte lah chu ei tur leiin khua an kal tawh si a. Chutichuan, Samari hmeichhia chuan a hnenah, Nang Juda mi nia, kei Samari hmeichhia ka ni si a. Engtizia nge ka hnena in tur mi dil? a ti a. Juda ten Samari mite chu engah mah an hmang ngai si lo. Tin, Isuan a chhang a hnenah, Pathian thil pek leh in tur mi pe rawh, i hnena titu hi hria la chu nangin a hnenah i dil zawk tur a ni a. Tin, An in tui nung a pe tawh tur che a ni, a ti a. Tin hmeichhia chuan a hnenah, Ka pu, khaina engmah i nei si lo va, tui chhunchhuah thuk vei nen, khawi ata nge tui nung chu i hmuh? Kan pu Jakob-a ai ni ropui zawk em ni? Ani chuan he tui chhunchhuah hi min pe a, amah pawhin a in a, a fapa te, a ran te nen, a ti a. Tin Isuan a chhang a, a hnenah, Tu pawh he tui in apiang an tui hal leh ang, tu pawh an hnena ka pek tur tui in apiang erawh chu kum khuain an tui hal lovang. Keiin an hnena tui ka pek tur chu an kawchhungah tui hna a lo awm anga chatuan a nun thlengin a chik chho vang, a ti a. Tin hmeichhia chuan a hnenah, Ka pu, chu tui chu mi pe rawh. Ka tui hal loh nan leh heng thleng thleng a tui chawi tura ka lo kal thin loh nan a ti a. Tin Isuan a hnenah, I pasal va ko la, hetah lo kir leh ang che a ti a. Tin hmeichhia chuan a hnenah, Pasal ka nei hleinem a ti a, a chhang a. Isuan a hnenah, Pasal ka nei hleinem i tih hi i ti dik e. Pasal pangai nei tawh. Tuna mi neih hi i pasal a ni lo reng a ni. He thu hi i ti dik e a ti a. Hmeichhia chuan a hnenah, Ka pu, zawl nei ni tih ka hre ta. Keini thlahtute chuan he tlangah hian Pathian chibai an buk thin a. Nimahsela nangni zawngin Mihringin Pathian chibai an bukna tur hmun chu Jerusalem khua a awm in ti thin a ti a. Tin Isuan hnenah, Hmeichhia, ka thu awi rawh. He tlangah kher lo pawh, Jerusalem khuaah kher lo pawh, Pa chibai in buk hun a thleng dawn ta. Nangnin in hriat loh chibai in buk thin. Keini zawngin kan hriat a chu chibai kan buk thin. Chhanhimna Juda te hnen ata lo chhuak dawn si a. Chutichuan a hun a thleng dawn ta. Tunah pawh thleng tawh mek. Chumi hunah chuan Pathian chibai buktu tak tak ten thlarau leh tih tak zetin Pa chibai an buk ang. Pa in chutiang mi chu a chibai buktu turin a zawng a ni. Pathian chu thlarau a ni. A chibai buktu ten thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni, a ti a. Tin, hmeichhia chuan a hnenah, Mesia, Krista an tih chu a lo kal dawn tih ka hria. Ani chu a lo kal hunah engkim min la hrilh ang a ti a. Tin, Isuan a hnenah, Keimah a betu che hi amah chu ka ni asin a ti a. Chutih lai chuan a zirtirte chu an lo kal a, hmeichhia a bia chu mak an ti hle a. Nimahsela, tuman. I ngeizawn, engatinge hmeichhia i biak? pawh an ti lo. Tin hmeichhia chuan a tui bel a kalsan a, khua a kal a, mite hnenah, Ka thil tih apiang mi hrilh zel tu mi pakhat a awm a, lo kal ula en teh u. Krista a ni thei awm em? a ti a. Tin anni chu khua ta chu an lo chhuak a, a hnen lam an pan ta a. Chumi hlan chuan zirtirte chuan a hnenah, Rabbi, ei rawh an ti chiam a. Nimahsela ni chuan an hnenah, Chaw in hriat loh ei tur ka nei e, a ti a. Tin zirtirte chu an inbia a, A ei tur miin an rawn kensak em ni chu le? an ti a. Tin, Isua'n an hnenah sawi a, Mi tirtu duhzawng tih leh a hnathawh zawh tur hi ka chaw a ni. Nangnin buh sengna tur thlali a la awm in ti lawm ni? Ngai rawh u. Ka hrilh a che u. Dak u lang lo te en rawh u. Tuna pangin seng turin a eng a ni. A at tu in hlawh hmu thin a, chatuan a nun thleng awm turin rah a seng thin a. A tuhtu leh a at tu an lawm dun theih nan pakhatin a tuh thin a, midangin a at thin tih thu hi chumiah chuan a dik hle a ni. In thawhrim lo at turin ka tirh cheu kha midangin an thawk a, nangnin an thawh sa chu in chhunzawm a ni, a ti a. Tin hmeichhia chuan, Ka thil tih apiang mi hrilh zel, tia a hriattir thu vang khan chumi khua awm Samari mi tam takin Isua an ring ta a. Chutichuan Samari mite chu Isua hnenah an lo kal a, an hnena awm an ngen chiam a. Tichuan, chutah chuan ni hnih a cham a, tin midang tam takin ama thu vangin an ring ve ta a. Tin anni chuan hmeichhe hnenah chuan, Tunah zet chuan i thusawi avanga ring kan ni ta lo. Keimahni ngeina thu kan hria a, he mi khawvel chhandamtu a ni ngei tih kan hre ta, an ti a. Mathai Bungli Chumi zawhah chuan Isua chu Diabola thlema awm turin thlalerah thlarau hruai luhin a awm ta a. Tin, ni 40 leh zan 40 chaw nghei hnuin a ril a lo ṭam ta a. Tin, thlemtu chu lo kal a, a hnenah, Pathian fapai nih chuan heng lung hi chhang a chang turin thu pe rawh, a ti a. Nimahsela ni chuan, Mihring hi chhang chauhin an nung lo vang a, Pathian ka a thutin chhuakin an nung zawk ang tih ziak a ni, tiin a chhang a. Chumi zawhah chuan Diabolan khaw thianghlimah chuan a hruai lut a, Pathian biakin chhip zumah chuan a dah a. Tin, a hnenah, Pathian fapai nih chuan tla thla rawh. I chung thuah zawng a van tirhkoh te chu thu a peng a, an kutin an dawm ang che a, chuti lo chuan i ke in lung i chhuih hlauh dah ang e tih ziak a ni si a, a ti a. Isua'n a hnenah, Lalpa i Pathian fiah suh tih ziak a ni ve bawk e, a ti a. Tin, Diabola chuan tlang sang taka a hruai leh a, khawvel ram zawng zawng leh a ropuina chu a entir a. Tin, a hnenah, Bawkawpin chibai mi buk la, heng zawng zawng hi ka pe vek ang che, a ti a. Chu veleh Isua'n a hnenah, Setan, kal bo daih rawh. Lalpa i Pathian chibai buk la, ama rawng chauh bawl rawh tih ziak a ni, a ti a. Chumi hnuah chuan Diabola chuan a kalsan ta a. Tin, ngai teh. Vantirhkoh ten a rawng an rawn bawl sak ta a. Tin, Johana an man tih Isuan a hriat ve leh Galili ramah a kal ta daih a. Tin, Nazareth khua a kalsan a, Kapernaum khua a awm ta reng a. Chu chu Zebulon leh Naphtali biala dil kam a awm a ni. Zawlna Isaia ka ah, dil kamah Jordan ralah, Zebulon ram leh Naphtali ram, Zentelte Galili chu, Thim hnuaia thu te chuan eng nasa tak an hmu a, thihna hmun leh a hlima thu te chungah chuan eng a lo chhuak ta a tia a sawi kha a lo thlen theih nan. Chuta chinah chuan Isua'n, Sim rawh u, vanram chu a hnai tawh e tiin a hril tan ta a. Tin, Galili dil kama a len pahin unau pahnih, Petera tia koh Simona leh unau Andrea chu dilah chuan len dengin a hmu a. Sangha mantu an ni reng a. Tin, ani chuan an hnenah, Mi zui rawh u. Tichuan, mihring mantu-ah ka siam ang che u, a ti a. Tin, len te chu kalsanin an zui ta nghal a. Tin, chuta tang chuan a kal zel a. Unau dang pahnih, Zebedaia fapa Jakoba leh a unau Johana chu an pa Zebedaia hnenah lawngah an len te siam thain a hmu a. Tin, ani chu a ko ta a. Tichuan, lawng leh an pa chu an kalsan a, an zui ta nghal a. Tin Isua'n an inkhawmna inah te zirtirin ram chanchin tha chaw hrilhin, mite zinga natna tinreng leh chak lohna tinreng tidamin Galili ram zawng zawng a fang vel a. Tin, Suria ram zawng zawngah a chanchin a thang ta a. Tichuan, mi damlo zawng zawng, Dam lohna leh natna tinreng tuar te, ramhuai man te, thla em at te, zeng te hnenah an rawn hruai a, a lo ti dam hlawm a. Galili ram atang te, Dekapoli khua atang te, Jerusalem khua atang te, Judai ram atang te, Jordan ral atang te chuan mipui tam takin amah an zui bawk a. Mathaia bunga. Tichuan mipuite chu a hmuhin tlangah a kal chho va, tin a thu a, a zirtirte a hnenah a lo kal a, tin thu a sawi a, anmahni a zirtir a. Rilru a retheite chuan eng a thawl e, vanram an ta a ni si a. Lungngaite chu an eng a thawl e, thlamuanin an la awm dawn si a. Thuhnuai rawlhte chu an eng a thawl e. Lei hi an la ro chung dawn si a. Felna a rilṭama tuihal te chuan eng a thawl e. An la tlei dawn si a. Mi khawngaih thei tak te chu an eng a thawl e. Khawngaih an la hlawh dawn si a. Thinlunga thianghlim te chu an eng a thawl e. Pathian an la hmu dawn si a. Remna siamtu te chu an eng a thawl e. Pathian fa vawiin an la awm dawn si a. Felna vanga tih duhdah tuar hnu te chu an eng a thawl e. Vanram an ta a ni si a. Miin keimah vanga an hau cheu a, an tih duhdah cheu a, dawt a, sual tinreng an hek hunah cheu in eng a la thawl ang. Lawm u langin nasa takin hlim rawh u, vanah in lawmman a awm hnem si a. Chutiang bawkin in hma zawl nei awm te pawh an tih duh dah thin kha. Lei chi in ni e, nimahsela, chi hi a dak tawh chuan engin nge an tih al leh ang? Chuta chinah chuan paih chhuah a, mihring te rah mai mai chauh ah lo chuan eng atan mah a tlak tlai lo. Khawvel eng in ni e, tlang chhip a khaw awm chu thuh ruk theih a ni lo. Miin khawnvar halin hrai hnuaiah an dah ngai lo, a dahna an dah zawk thin. Tichuan, inchhunga mi zawng zawng a en thin. Chutiang bawkin in eng chu mi mit hmuhin eng rawh se. Chutichuan in thil tih that te an hmu ang a, in pa vana mi an chawi mawi thei ang. Dan thu emaw, zawlnei te chu emaw ti boral tura lo kal ka nih ring suh u. Ti boral tura lo kal ka ni lo va, ti famkim tura lo kal ka ni zawk. Tih tak meuhin ka hrilh a che u. Lei leh van hi a boral hma loh chuan dan thu a mi chhun han te tak te emaw, thai han te tak te emaw pakhat mah a boral tawp lovang. A za thlen kim hma loh zawng. Chuti chuan tu pawh heng thupek te ber zingah hian pakhat pawh bawh chhia a, chutiang ti ve tura mite zirtir apiang chu Vanramah chuan mi te ber an ti ang. Amaherawh chu tu pawh zawma zirtir ve apiang chu Vanramah chuan mi lian an ti ang. In felna in lehkha ziaktute leh Farisaite felna i a khum loh chuan Vanramah in lut tawp lovang tih ka hrilh che u a nih hi. Hmanlai mite hnenah chuan tualthah tur a ni lo an tih leh tu pawh tualthat apiang chu a chung thu rel a ni ang tih a nih inhria a, kei erawh chuan ka hrilh a che u. Tu pawh a unau chunga thinur apiang chu a chung thu rel a ni ang a, tu pawh a unau mi chhawih pa ti apiang chu rorelna sang a chung thu rel a ni ang. Tin, tu pawh mi aa pa ti apiang chu Gehenna meia kal tlak a ni ang tih ka hrilh a che u. Chutichuan, maicham bula thil pek i hlan lai ngei a, i unauin i chungah lungnih lohna a nei tih i hriat chhuah leh chuan, chuta maicham hmaah chuan i thil pek chu hnutchhiah la, kal langin i unau chu rem zet la, chumi hnuah chuan i thil pek chu rawn hlan rawh. I khingpui chu kalkawnga in kal dun laiin rem thuai rawh. Chuti lo chuan i khingpui chuan roreltu a man tir ang che a, roreltu chuan tiang kengtu hnenah chuan a pe ang che a, tanin an khung hlauh dah ang che. Tih tak meuhin ka hrilh a che. Pawisa te pawh i tlak kim hma loh chuan chuta ta chu i chhuak lo hul hual ang. I ui re tur a ni lo an tih hi in hre tawh. Kei erawh chuan tu pawh ngaihchak a hmeichhia melh apiang chu a thinlungah a ui re tawh reng a ni tih ka hrilh a che u. Tin, i mit ding lamin a tih tluk che chuan kher chhuak la paih daih rawh. I taksa a puma Gehenna paih ai chuan i taksa peng pakhat boral chu i tan a tha zawk a ni. Tin, i kut ding lamin a tih tluk che chuan tan la paih daih rawh. I taksa a puma Gehenna kal ai chuan i taksa peng pakhat boral chu i tan a tha zawk a ni. Tu pawh nupui ma piang chuan inmakna lehkha a hnenah pe rawh se an ti bawk a. Kei erawh chuan tu pawh tlangval ngaih vang ni lova nupui ma piang chuan amah chu a ui re tir a ni. Tin, tu pawh mak hnu nei apiang chu a ui re a ni tih ka hrilh a che u. Hmanlai mite hnenah dawtah chhia chham suh la, Lalpa hnenah i chhe chham te chu hlen zawk rawh an ti tih in hre tawh bawk a. Kei erawh chuan ka hrilh a che u, chhia reng reng chham suh u, van chalin chham suh u, chu chu Pathian lal thut phah a ni si a. Lei chalin chham hek suh u, chu chu a ke nghah chhan a ni si a. Jerusalem chalin chham hek suh u, chu chu lal ropui tak khawpui a ni si a. I lu chalin i chham tur a ni hek lo. Samzai pakhat pawh i ti varin i ti dum thei si lo. Nimahsela in thusawi chu a ni chu ni, a ni lo chu ni lovin ni mai rawh se. Chung aia chuang a liam chu sual laka chhuak a ni. Mit aiah mit, ha aiah ha an tih hi in hre tawh. Kei erawh chuan ka hrilh a che u. Misual do dal suh u. I biang ding lama bengtu hnenah chuan a lehlam pawh dawh rawh. Tin, tu pawhin i lakah thu pawi siamin i kawr lak a tum chuan i puan pawh lak tir nghal rawh. Tin, mail khat ka la phut luitu apiang che hnenah chuan mail hnih kal rawh. A diltu che hnenah pe la, i laka puk duhtu chu hawisan suh. I vengte hmangaih la, i hmelma haw rawh an ti tih in hre tawh. Kei erawh chuan ka hrilh a che u. In hmelma te chu hmangaih u la, a ti duh dah tu che u chu tawngtai sak rawh u. In pa vana mi fate in nih theih nan, ani chuan misual te leh mi tha te chungah chuan a ni a chhuah tir thin a, mi fel te leh mi fel lo te chungah pawh ruah a sur tir thin a ni. In hmangaihtute chauh in hmangaih hian lawmman enge in hmuh ang? Chhiahkhawntute pawhin chutiangin an ti ve lawm ni? Tin, in unaute chauh chibai in buk hian enge in tih hnem chuan bik? Zentelte pawhin chutiangin an ti ve lawm ni? Chutichuan, in pa vana mi a tha famkim angin in tha famkim tur a ni.